Thlirtute chibai leh vek ule. Tun ṭumah chuan Mizo Talent LPSN a buatsaih hi kan thlir ho dawn a. Kan hmuh ngai loh thiam tak tak, talent nei tha tak tak te pawn tam em em mai ni. Chung zingah chuan pakhat Lalawmpuia hi keimah chuan a tana khawp mai a, a chhan chu a talent a hi a ropui ka ti, a dangdai ka ti. Thenkhat te kha an chhia ka tihna ni miah loin a talent bik a hi a class ka ti khawp mai a, kan thlir ho chin anga sawi belh tur ka nei nual a, chungte pawh chu kar lakah te pawh sawi tur in ngai ta ila a tha awm e. Eng tawh te i tel lovin kawng ka hmu thei lo nia. Haha, nin zaipui hma chu ka eng dawn leu. A ti leh ta. Nichinah recitation min sawi tir tawh bawk a. Haha, kha chu ka bawl che nih kha. Tunah chuan nin zaipui a ngai. Nin zaipui loh chuanin e, ka eng dawn lo. Haha, thil lo khawng rawh. Khawn tur a awm loh hi engmah khawn tur a awm lo. Khawn tur a awm loh chuan heti hian lo ti ang che. Kan hria anga hei sap ho te chuan an thiam em em mai ni. Got Talent te pawh kan en thin a. Aw chi hnih nei te pawh mi tam tak an awm a ni. Ani pawh hi aw chi hnih nei a ni a. Ama aw tak tak leh torch light a tawng tirna aw hi a ni a. Aw chi hnih nei a nih chu. Chuan. Torch light a tawng tir dawn chuan a hmui te hi a ang vak lo zim te khan a rawn tawng tir a ni a thiam khawp mai tih ang hi mizo ah hian kan tam lo in ka hria ani hi ka vawikhat hmuhna a ni a ka lo hmu zim deuh pawh a ni mai thei a heti anga thiam tak mai a rawn saw hi kei chuan a ropui ka ti khawp mai a talent hi a ngaihsan awm ka ti. Hai dang khan ti rawh. I kawng ta che. Zai ta si che. Ka zai dawn alawm le khai dang khan ti rawh. Isua zana ka ung a, khawvel ka zuk lo kan ka, mihring angin ka lung a hun keimah ngai chhan dam turin ngai dul nga kan hmu thei nge a za tha kher ngai ang veng le. Umm, thui awih vak a, ka eng ang. Ka hmanhmawh tawh teh mai nia, kal vat vat ang. Umm, la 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 la, zan sang thlawk turin in ring tawh em? Ring lo, ring lo. Tiarin ka vuan anga nang in kei in ring ang em? A teuh lo, ka ring lo hrim hrim che. La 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 la, uii. A thiam a, a hmuhnawm a ni. Amaherawhchu thil pakhat ka han sawi duh chu torch light a ken hi thlak ta sela tih hi ka lo dream pui anih chu. A bia a, thil nung lo a bia a, a tawng tir bawk a. Hei ai chuan naute lem emaw eng emaw milem han keng ta sela hei ai hian a awm ang dawnin ka hria a. Tin mark pawh put san deuh kan ring a, a chhan chu a ti hmuhnawm dawn a ni. Torch light ringawt chu a rawn ti eng a, tin a ti che mai mai ta a, a hmuhnawm dan tur ang khan a hmuhnawm thei lo a ni. Tiang khan naute lam te pawh han keng ta sela hei ai hian a mask kawr hi a sang mai lo maw aw tih te kan lo ngaihtuah a engpawh ni sela a thiam a kan tuk lo a ni ka tih hi kei chuan ka duhsak em em a hei ai sang hi thleng thei se ka duh khawp mai ani pawh hi heti chuan hei ai sang pawh hi a thlen beisei ta ila a tha awm e. Ka ning lutuk che. La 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 u Zorama te u Thanhawla te u Duhawma te an zaiin. Khatia mi hming sawi pawha tul lo i ninawm mi bengchheng si ka hmanhmawh ka tih chu a thim leh ta enge tih tum le ka zai leh phawt dawn ai ka ning lutuk. Ka zaipui dawn tawh chuang lo che, ka paih daih dawn che man le. I duh leh min sawi la, ka tilo in kawng i hre thei chuang lo, ka tilo in i kal thei chuang lo, ka tilo kal thei lo ka ai ni kha, ha ha ha. Zai thiam hlei nen mahse ka ning lutuk. Ka zai dawn tho tho. I va han over tak e aw. Kan over lo ha ha ha. Music ringa ka zai dawn tho tho ni tawk mai ni. Music! Isu nuang tein ka thla hruai zel la nung lam thlirin nin nga. Kan ti tawp leh lawk. Heti lai kan sawi duh chu tawng ka chu a har lo mai thei, amaherawh chu zai leh zel a rawn thei lai hi chu a pui ka ti. American Got Talent te leh sap ho ina an tih tam tak kan hmu mai thei. Aw chi hnihin an zai thei tlat mai ni. Ka ti ang chi kha Mizo ah hian kan tam lo ka tih tawh kha. Ani hi a awm chhun a ni mai lo maw aw tih te kan lo ngaihtuah a, a rawn zai thei tlat mai ni aw chi hnih khan. Kha kha a pui khawp mai. Heti ang mi hi kan ramah hian an tam lo mai thei. An lo awm hlauh a nih pawn an tam lo ngawt ang. Ani chu a thiam khawp mai. Aw chi hnihin a tawng thei a, a zai thei bawk. A talent hi a ropui ka ti lutuk. Hnung lam hlirin nin ngai chang la keimah chuanin ka kal thiam lo Isu ka nghah hruai rawh. Hliamna mipuite min hual zel ang mahse min hual hianin nin a veng reng la Vuanin min hah suh min kalsan suh Isu ka hna hruai rawh. Khawvel thil a inhmai chu hei tun ang hian pawina a ni a, i kawng chin tirtu Isua hnenah lo innghat thlawt ang che. Ka lawm e. Pui tak a ni, pui tak a ni. A zai kha a thiam bawk si a, khati ang aw sin a leh aw dang lama han zai thei tur chuan mi pangai em em tan chuan a tih theih lovang. Tlema mi talent mi aia sang deuh hret nih a ngai. Tin, a tira ka sawi ang khan a thil ken a hi ni. Hei lo i keng ta sel a hei ai hian a hit pui ka ring kei chuan a thil ken ah hian eng nge ngaihtuahna hi a hruai lo a ni torch light mai a keng ta a amaherawh chu keini ai an hria a an thiam zawk a eng emaw ken chhan riau pawh a lo nei a ni maithei a hei lo hi keng ta sel a naute lem emaw teddy bear emaw keng ta sel a hei ai hian a hmuhnawm a mi a mood ah min hruai lut maithei tih kha kan sawi belh duh a. Top ten hi chu thleng sela chuan ka duhpui khawp mai, amaherawh chu judge an awm a, an ina an endik dan kha keini sawi theih a ni miah lo. Heti anga mi talent tha hi chu top ten hi chu kei chuan a kai ka ring a, amaherawh chu lo kai lo ve thei tho pawh a ni. Eng pawh ni sela Pulal Awmpuia i thiam ka ti, i talent a tha ka ti, sang tak thleng la he Mizo talent ah a lo chauh pawh hian hmun hrang hrangah te saw i la neih ngei ka beisei a, sang tak thleng turin duhsakna sang ber ka hlan che.